Iswa ka cross an keng beta an ken be na tur cross chu Calvary tlang pan na kunga an putira atlok puya ni ti te Calvary tlang at chuan miswal pani dang ne narwalin an keng beta alaya Iswa cross chu ading ani ti te Bible in min shila kan shevekin karing Iswa ruang kha chu thlana an zala an ken be na cross kha engtin nge an ti veta kangle Bible a soi to sila vashia ta harangot twang tuntuma hian Iswa cross chanchin mak tak ka han shil don chewani Iswa thi atanga kumza thumlai nowa rom sipai ho to fel tak pakhathia oma aming chu Constantia sa chuan nupui mel that tak aneya aming chu Heleni chuan chia hlo nula fel tak aneya aming chu Suliki ani nakina chuan Constantia sa chu rom ramlal ber emperor anita a chungun lai chuan Christian te chu anti do da na sa ema an hmuapiang an man khoma a then chu meya an hal hluma a then chu belian puya tel chuan sosa a an thlaka a then chu thingzai nei nan zeibunga a then chu sakol an se hlumtira a then chu savun uin an tuam hluma a then chu Iswa angin crossa an kheng bet boka Christian ni chu hlo om hle na a Iswa ring to chu an pung ve zela ma semi mo anin khom ngam lava puka te in birude wa te anin khom china Heleni chia hlo nula fel tak Suliki chu Christian ani a arukin na in khom be china Heleni chuan a chia hlo chu akal na zot china ma se api chu ashil thadu vak lava a chan chu api chuan se pai te ashil vai chuan Christian ho chu an man vek mai don ani ma se api na zo azo awangin Christian ho in khom na akal thu ashil ta a Heleni chuan Suliki chu Iswa chanchin te azot china a chia hlo nula chuan that takin ashila ngai nom ati ema Heleni chuan inin khom na chuan ka kalve du min shwai veng che ati tatlat maya Suliki chuan api lo shil ta kher kha in chir leya zan kha chu api ne nan in khom na kal tur chuan anin zui chuak ta a in khom na inami te chuan an ramlal ber nu pui Heleni anan mu chuan an hlau hle maya Heleni chuan lo tur ani lo zia le an mani chu ashia thiam zia ashila thlamuak takin nanom ta a chuta tang chuan Heleni ril ro chu Christian sa khwa chuan an ne hle a arukin Christiana ein peveta a ma se pasal chu ashil lem lova nikhat chu Heleni chuan pastor nena Iswa Krista an khen be na cross kha khoyang nge awmang ti in zota pastor chuan olsam takin abo pil to ani anga ti maya ma se Heleni ril ro chuan cross omna lai zon chak na renga engtik nia emo chuan kala zong chuak kang ati ril ro renga atnu kumrei vak lawa chuan a pasal chu aborala afapa Constantine chu apa aya rom lal thotlenga thoturin in puat chata a ma se asipai ho to chin pakhat General Maxentius sa chuan rom lal thothleng chu channa tum ve tatlat maya an pani chuan in dawangai ta a Constantine chuan alam tang sipai te chu khoma General Maxentius sa po in alam tang sipai te khom boka in do tur chuan in puat cha tamup muk maya Milvian leilon bulvel tlang panga chuan Constantine sipai te chuan munan khwara anin do mazana chuan Constantine chuan in larna amuta a van boruak zau taka khian cross lian pui amua chu cross vel chu a eng pupa chu enga chuan horop pui hian thuwa in ziaka chu he chin chiana cross hi man chuan in yang ti hi ania Constantine chuan asipai zong te korale an lukhuma te chuan cross chin chiana chu asiam tir ta veka khwa awarvel no chuan in do turin an in panta a Constantine ho te chu cross chin chiana nen phaizol pan chuan an tlan sung maya phaizola chuan mel masipai ho nen chuan an in beita a mel masipai ho chuan sakora train an tla topa reilote a an let phung tamaya chu in do na chuan Constantine chuan ne na changta a Rome khopuya chuan ropui takin aluta ani lalber Constantine chuan anu Heleni ne na chuan in larna mu dan te in do na huna cross chin chian mang an beidan le mel ma sipai ho an tlom dan te chu ashila anu chu alom le meya kafapa keipo hi Christian kania cross ngai sang to kania sin in do tura in chu atang khan itan kalo tong trai reng alom matia aruka Christian ani dan te chu ashil tafeka Constantine chuan kanu to na tang chuan Christian te anti du dale to ngai lawanga Christian hi romlal ram sa khwa ani to ang zalen takina nom to anga nangpo idu apiang iti theyang atia Christian biak in sakna tan sumtam taka pengala chuta tang chuan Christian te chuan lo zalen ta ani Heleni chuan mana tanga achak ber chu Iswa cross zon chwa ania rom lal ber lekha kengina chia hlo nula Suliki le na thoktu tam tak nen Jerusalem lampanin Iswa cross zong chuak turin an kalta a
Israel raman thlen chuan man laya Abraham an afapa Isaka ahlan na mun ni om takte Jerusalema Solomon temple din na lai te chuan ena Heleni chu alunga leng hle a tu khat chu tlang pong te wa hian Heleni chu han lo na mun pakhat a han thlen chuan a tre thota ara na lai le chu atup te wa ara zong chuan a thil deuh huka a khur zoi meya solike churang takin a pi bula chuan atlan pheya kapi enge nia avatia Heleni chuan khopuya vatlan ta la na thok tu te kha leilai na man ruwa te ne local vat ro se atia solike chu atlan ta ngala na thok tu te an lo thlen chuan Heleni ra na lai chu an han lai ta a eng man hulawa an be dong hle to a chuti lai chuan an zinga pakhat hian thing ni om tak ka mu e aron tia chu vele phur takin an lai thar le ta a Heleni chuan bishop le puithiam te vashil vat ro atia tlangwal pakhat atlan ta ngala Heleni chuan alai tu te na chuan tuma in thir man ruwa mang to su thing chawin lai to ro chuti lo chu iswa cross ani chuan in ti chepal lawange atia bishop le puithiam dang te rwal chuan khopui lama mi tam takan local buka dim takin an han lai zela cross pathum hi an lai chuak ta a Heleni chuan a pathum chuan khopui lama dim taka zon lu torin ati a ti chuan khopui chu an lu pui ta a cross pathum khopui an zon lu chuan a mu apiang in khoyan du a an ron khoi sup maya mechano pangjeng pakhat hian khoi ve adu ti aron soya Heleni chuan han hruai ro atia chu meche zeng chuan cross pathum zenga pakhat chu han khoya a zeng chu adam takala lom in kapi ka kalve theita atia au chul meya cross pathum zinga mechano pangjeng ina khoya adam puina ngei chu iswan khen bena cross ni in an ring ta a chu cross chu an phel tara a phel pakhat chu ko ran mun pui Constantinople an thona a phel pakhat chu Jerusalem biak ina anda a phel dang le chu Rome khopuya an hon ta ani